Hei khawvel Sunday School ni kum tina Kohhran ho tena kan hman thin November ni khat 2020 lo ni a. Kumina kan zir tur atana thupui thlan chu Bible Pathian thunung tih a ni a, then hnih a then a ni a, Pathian ni chawhma leh chawhnu a zir tur a ni a, kan hun tawng kan hre theuh a, chuvangin Kohhran ho ten a huhovin kan zir thei dawn lo va, tunah hian a then hnih hi a tlangpuiin kan han zir puat puat dawn a ni. Pathian thu i lo ngaithla hmasa ang u. Timothea thawnhnih bung thum chang 16 thu hi lo chhiar hmasa ila. Pathian lehkha thu zawng zawng hi Pathian thawk khuma pek a ni a, zirtir kawngah te, thiam loh chantir kawngah te, zilh kawngah te, felna zirtir kawngah te a sawt bawk a ni. Hebrai bung bungli chang 12 thu lo ngaithla leh ila. Pathian thu hi nunga thil a ti thei a, khandai hriam chuan eng ang ai pawhin a hriam a, nunna leh thlarau, ruhtuah leh thling phel hrang khawp hialin a chhun thei a, thinlunga ngaihtuah leh tum te hi A hre nghal thei a ni. Lalpana thu malsawm rawh se. Pathian hma kunin i tawngtai ang u. Lalpa, hei i hriat angin khawvel pumpuiin harsatna, buaina, hrileng avangin kan tawk mek a. Mizoramah phei chuan chung ang belh chhah chuan ramri buai tih ten kohhran hote pawh Mimal ang te pawh nia chhungkua te pawh inti ti ber a neih tur a lo awm zel a, chung avang te chuan i thu kan zir tur te pawh Kohhran ho ten a huho in kan zir thei dawn lo. Tunah hian a tlangpui te zir turin kan inbuatsaih a, i thunung thil ti thei Bible Pathian thunung awmna hi mitin ten a nihna kan hriat theih nan nangman tuna kan hun hi mal min sawm sak ang che. Lal Isua hmingin kan dil a che. Amen. Tunah hian kan thupui kha nichina khan a sawi ang khan Bible Pathian thunung tih a ni a. Thenkhatnaah chuan Bible lo pian chhuah dan tih a ni a, pahnihna chuan hemi kan thupuia hi Pathian thunung tih kha then hnihna a ni a. Thenkhatna hi chu tlangpui kan han sawi thuak thuak turah kan ngai deuh a. Bible hi a lo pian chhuah dan hi ngaihnawm khawp mai a, a chin chhuak a zir theih emaw tin tuna kan zirlai a awm lem lo te pawh mithiam ten Hmun dang dangah an ziak te a ngaihnawm em em mai a. Bible hi hetia tunah chuan Holy Bible kan tia thuthlung thar te kan ti a, a bu hi a pawng pawlo awm ve tawp a ni miah lo a ni. Mi tam tak ziak mi ten kum zakar dan daih a an ziak te kha chutiang chu an han khawn khawm a, Tichuan, uluk takin Pathian Thlarau hruaina in chutiang chuan an khawn khawm a, Bible hi a lo awm thei a ni. Juda Bible an ti mai a, Greek tawnga ziak a ni mai thei hei hi. A tawi thei ang bera kan sawi dawn chuan Bible chhuak hmasa ah chuan fimkhur tak leh uluk takin chung thuziak te chu la khawmin AD 90 velah khan Jamnia khawpuiah kal khawmin bu 39, tuna kan nei pawi bu 39 chu thlunghluiah a ni a, Pathian thunung rinna leh thil tih tehna atana tha tawk taka ngaiin Pathian lehkhabu thianghlim ah an lo pawm ta a, Hebrai Bible tia sawi te pawh a ni bawk a ni. Kohhran hmasa tena thuthlung hlui an lo neih dan chu tuna kan han sawi ang kha tlangpui chu a ni mai a, Juda Bible an tih mai tuna kan han sawi an han pawm tak ah khan Apocrypha an tih chu an telh tlangpui thin a. Khawchhak Kohhran leh Khawthlang Kohhran te hian Apocrypha hi lehkhabu Bu 34 ang diak diak hi chuan an pawm zik tluak vek thei lo khawp mai a, tun hma atang pawhin. Marawh chu chu ngang zawng zawnga chu nakinah kan la sawi i tho turah kan han ngai a. Engpawh ni se Bible tuna i an han pawm tlangpuia hi bu 39 a kha a ni a. Tuna kan hman lai ang chiah ni lo hian Apocrypha bu ami eng eng emaw te kha a tel ve a ni. E, thuthlung thar a lo pian ve dan hi chu Lal Isua hun ah te, e, miin Lal Isua hun lai tak te kha chuan thil chhinchhiah leh ziak notbu ang reng nei te pawh kha a zirtir te zingah pawh khan an lo awm viau vak lo mai thei a. Tah chuan Lal Isua an hotupa ber a awm lova, Vana hruai chhovin lo awm a. Tin, chumi hnuah pawh chuan Kohhran tiak tir te an awm a, an han ngaihtuah a, an hriat dan te an han thawh khawm a. Lal Isua dam laia a thu sawi ang ang te khatiang an han sawi khawm leh thin te kha eh Mathaia te, Marka te, Luka te, Johana te khan eh thiante ho nena an han sawi atang te pawh a nia ang a, anmahni chhinchhiah dan ang ang te pawh ziakin Thuthlung thar i bu ah chanchin tha kan tih ang te kha i an han ziak ta a. Tin, a zirtir te zinga mi lo te pawh khan eng eng emaw khan han ziak ta a, tun khaw hnu ti mai ang, a te Tirhkoh Paula te pawn lehkha thawn eng emaw zat an nei ta a. Chung anga chu thuthlung thar bu atan pawm i niin bu 27 lai kha a ni a, thuthlung thar bu an han pawm dawn hian an han ngaihtuah hian an uluk hle mai a, an uluk dan an tehfung a kha a awm ve a. Pakhatna chuan Apostol ho atanga chhuak a ni tur a ni an han ti phawt mai a, a zirtirte zinga mi i thuchhuaka kha an han a tehna an han dah hmasak khawp mai a. Pahnihna, lehkhathawn a nih pawhin lehkhathawn lo dawngtute mimal emaw kohhran emaw te pawh kha Apostol te nena inlaichinna leh Apostol ho hmelhriat khua leh mimal an nih te kha i an han ngai pawimawh leh a. Tin, a dawt lehah chuan rinna nena inmil Apostol te zirtirna Rinna leh Kohhran kalphung nen inmil ngei zirtirna a ni tur a ni tih laia kha an uluk hle mai a. Thuziak chu zirtirna dik lo, Bible leh Isua zirtirna nena inkalh eng emaw khawimaw laiah khan a then lai tha viau mah sela, khawimaw lai tha lo te awm chuan khang anga kha chu an han hnawl deuh tlangpui a. Entir nan, Petera chanchin tha an ti mai a, Gospel of Peter an tih lehkhabu pawh zirtirna dik lo chi khat, Docetism an tia, rinna nen i rinna dik nena inzawm fuh lo kha a awm avang khan an hnawl a ni an ti a. Docetism zirtirna chu a tlangpuiin Isua Pathianna kha An pawm em em a, he zirtirna hian amaherawh chu Isua mihrinna kha an pawm thei tlat lo va, chung anga te pawh chu tel tur anga an han tih chhawp chinah telin an han en chiang a, an hnawl leh ta ni ten a lang a ni. Tin, a huap zo tur a ni an ti a, thil reng renga kha a huap zo anga eng emaw thlur bik tak ni chuang lo huap zo an duh a, lehkhathawn thenkhat chu Kohhran mal bik tana thawn emaw te pawh a awm a, tin mimal hnehna thawn te pawh a awm a. Mahse chung chu a thu a kha. Entir nan Rom khua mite hnena lehkha thawn a ni emaw, Hebrai a ni emaw, khatiang ang Galatia khua mite hnena thawn a ni emaw, Galatia khua chauh ni lo pawhin an lo hriat a, an lo zir ve theih, an tana tangkai tur Hei tun thleng pawh a keini ho te pawhin a kan lo thatpui tur ang chi mimal hnehna lehkha thawn Timothea hnena a ni emaw, Tita hnena a ni emaw khatiang ang private ti mai la mimal tak anga langa pawh kha a thu han chhiar hian tun hun atan te pawh enge ni mi chi hrang hrang tana huap zo a nia kha an ngai pawimawh em em a ni. Tichuan han ti ta ila. AD 390 pathumah khan Council of Hippo an ti a, chutah chuan Bible Bible thuthlung thar bu 27 hi tuna kan neih ang hian an lo pawm ta a. Thuthlung hlui lamah Roman Catholic Kohhran pawm dan ang chi Chutiang anga chu an nem nghet bawk a, inti mai thei ang. Tin, AD 397 khan Council of Carthage an tia, hetah hian thu khau deuh mai an chhuah a, chutah an thu ah chuan Kohhran ho zingah chuan Hemi an Bible atana an lo hman an pawm ni lo, lehkhabu dang a chu chhiar reng reng loh tur a ni tih ang deuhin thu khauh deuh mai an ti a. Hei hi eng emaw zawng chuan a tha khawp mai a, kan sawi thui deuh hlek duh a chu. Tunah hian a biakinah te chuan khatiang ang Bible ni lem lo eng emaw chu kan chhiar chiah lo a ni mai thei a. Lehkhabu hi a chhuak tam ta em em mai a, Mizo zingah Mizo ziak Mizo tawnga chhiar theih emaw, khawi ami emaw ziak lehlin emaw te pawh a tam ta khawp mai a. Heng ang hi chhiar zau nan chuan thil pawi chu ni hauh lo. Amaherawh chu Bible thu nen a inmil a nih loh chuan kan chhiar zau lutukna pawh hian kalsualna te pawh min hruai hret hret thei a. Helaiah hian an uluk khawp mai. Kohhran huang chhungah chuan eng lehkhabu dang mah chhiar phal a ni lo tih a kha sang thum kum 397 ah Council of Carthage an tih ah khan an pass hmiah mai a ni. He Hippo sang 393 leh AD 397 Council neih hi Bible-a lehkhabu pawm tur An rel felna hun atan pawm a lo ni ta a ni. Apocrypha kha kan sawi thuak a, Apocrypha ah hian thu tha tak tak a awm ve tho mai a, amaherawh chu siamthat kohhran han ti ta ila, khang anga te khan kum 1947 khan Westminster khuaah khan inkhawmpuina Apocrypha bu ah Bu hi Bible anga ngaih tur a nih loh lam thu te an ti a, chutiang chuan an han ti chiang ta a. Amaherawh chu thil chhiar zau nan chuan thil pawi ni lo. Tun i keimahni hun Kohhran anga te pawh hian a bu te pawh kan Synod te pawhin chutia malmak lam a ni hauh lo va, a bu chhungah hian thu tha tak tak te zir tur i tha tak tak te ringtu hmasa te chanchin anga te pawh a chuang ve zel a, mahse Bible thu nena khawimaw laia inkalh emaw a lo awm palh chuan Bible thu a hi pawm zawk tur a ni tih lai kha kan sawi zau ve hlek a ni. Thenhnihna ah hian Bible Pathian thunung tih a ni a. Hei hi kan rilruah hian a chiang theuh em ka hre chiang lo va. Bible hi Pathian thu ziakna a ni. Bible kan tih hi Pathian thu awmkhawmna a ni. Tih angah hian kan rilruah kan pawm tlan thap a ngai a. Bible-a inziak reng reng hi Pathian thu a ni vek tih anga pawm thei lo tan chuan khawimaw lai laiah te eng emaw ni a, hei chu ka pawm thei lo, hei chu niin ka hre lo tih tlat chuan rinna kawngah khan hmasawn a harsa a. Chuvangin ringtu zawng zawng ten Bible-a thu awm hi Pathian thu nung a ni kan tih theuh a hi a pawimawh em em a ni. Khawvelah hian sakhua a tam hle mai a, a chhiar sen loh an ringawt ang sakhua hrim hrim anga te phei chu chung ho chuan a tlangpuiin sakhaw lian deuh ho chuan lehkhabu an sakhaw lehkhabu hi an nei ve deuh vek a ni. Chung angah chuan an thurin ti mai la an zawm tur an sakhua ina a tum Khatiang anga kha chip chiar taka ziak vek a ni a, chu lo pawh chu ziak lem lo. Enge ni sakhua pawl han tih ve ang chu Mizoram-ah te pawh hei pawl chhuak kan han tih ang te, an hotu pa emaw an hotu nu in emaw ni a, a ngaihdan a sawi ang apiang te, khawi emaw nawt bu-ah te lo chhinchhiahna chu a awm a ni maithei. A bu ang tak hian an chhuah em ka hre lo na a, an chhuah pawn kei ka la hmuh Viau vak lova chhuah ve deuh ang te pawh chuan an awm a ni maithei a, eng pawh ni se kan sawi tuma chu sakhua hrang hrang betute hian, sakhua hrang hrang zuitute hian lehkhabu. te an nei a, nei lo pawhin an hotupa an hotunu emaw tute emaw ina an sawi ang anga kha thurin ti mai la, chutiang angah chuan an lo pawm thin a ni. Bible hi Kristian te tan lehkhabu awm chhun a ni te han ti ila, Pathian thu awm hlangna bu awm chhun a ni te pawh han ti ila kan uar lutuk lo vang e. A chhungah hian bu 66 lai a awm avangin a ropui a ni hran lo va, a chhah viau avanga ropui a ni lo va, a ropuina chhan leh a hlutna chhan chu a chhungah hian Pathian thu nung a awm avangin Bible hi a ropui a ni. Tin, thawk khum a ni tih lai anga kha nichina kan Bible chhiarah pawh khan a awm a. E, Pathian hian Bible-a awm tur, thuziak tura te hi a thlang a inti mai theng. Chung a mi thlan te chu thlaravin kaihruaiin ziak duhna thinlung chakna a pe a. Chung ang chuan thlaravin a pawl a, an lo ziak tawh thin a ni. A mi thlan te chu Pathianin a voh bik te han ti ta ila, a enkawl reng a, tin an ziak tur aka an rilru ah te thu dah a nei a, chutiang anga ziak chu a ni a. Tin, ziah tur thu hi Kan sawi ang khan thlaravin a hriattir a ni. Tin, Pathianin mihring hnenah a sawi duh ang a kha Bible ziaktute hnenah Pathianin thu a dah a ni. Galatia bungruk chang sawm pakhatah khan Paulan, Keimah kut ngeiin hawrawp lianpui puia ka ziak hi en rawh u, a ti a ni. Chu chu Paula kha Pathianin Thlaravin a pawl a. Paula hi eng nge ni a mitte tha vak lo anga thu ziak hei a lehkha thawn thenkhat pawh hi Bible zir mite chuan a bula mi tute emaw eng nge ni Timothea te mi mi dang dang a kha hetia a sawi anga kha ziak chhuah tirin chutiang ang te chu eng nge ni tih dikna te pawh han siam leiin khatiang khan an han chhiar khum leh thin a. Tin, heta Galatia sawi hi chu keimah kut ngeiin ka ziak a ti a, mahse ama kut ngeia a ziak theihna hi Pathian Thlaravin a pawlna a ni a, chutiangin Bible ziaktu dang dang pawh Pathian hruaina leh Pathian enkawlna a ni a. Thupuan bung 11 chang 11 ah khan hetiang hian kan hmu a, Johana ziak a nia thupuan hi. Haravin ka lo awm a, a ti. Johana khan, Thlaravin ka lo awm a, Pathianin a pawl tihna a nih chu. Tin, ka hnung lamah tawtawrawt ri ang aw ring takin i thil hmuh tur chu lehkhabu-ah ziak la, Kohhran ho pasarih hnenah thawn rawh, a ti ta a. Heta Kohhran pasarih a tih te hi Efesi khua te, Smyrna khua te, Pergamos khua te, Thuatira khua te, Sardis khua te, Philadelphia leh Laodikei Kohhran te, Kohhran pasarih a tihna kha a ni. Helai hian a chiang khawp mai a, Thlaravin ka lo awm a, tin, Ka hnung lamah tawtawraw ri ring takin thil hmuh tur te chu lehkhabu a ziak rawh min ti a, a ti ta a. Hetiang anga Pathianin a aw anga a hriat e, Johana chuan a hria a ziak ta a. Midangte pawh khan Petera ni emaw, Paula ni emaw, heta chu thlunglui ziaktute pawh khatiang anga han Pathian pawlna ni chin a kan sawi ang khan chutiang an hriat avanga ziak ta chu an ni tih laia kha Bible-a thuziak te hi thlarau awmpuina ah mihring famkim lo te ziak ni mahsela Pathianin a awmpui avangin Pathian thawkkhum a ni. Chu chu Pathian thawkkhum kan tihna hi a ni a. Timothea than ni bung thum chang 16 kan kan chhiarah khan Pathian lehkha thu zawng zawng hi Pathian thawkkhuma ziak a ni kan tih kha. Chu lai chuan thawkkhum han tih te hi a chuan an ziak zo vek a, chu chu Pathianin hu tia rawn thawkkhum hum hum anga kha a ni lova, an thinlungah ziak duhna rilru Pathianin a pawl a, Thlaravin an thuziak tur te a hriat tir a ni. A dawt leh chuan an ti mai ang, Pathian thu chu a nung a, tin, nunna a ni bawk a ni. Mihringte tan nunna a ni bawk a ni. Nichina kan sawi ang khan sakhaw hrang hrang ten an lehkhabu ah khan awmdan mawi emaw awmdan tha emaw tih tur emaw khawvela eng nge ni an tluan riauna tura thil tih tur te insum dan tur te eng eng emaw ni an ziak Kristian ni lo sakhaw tam tak te hi an insum thei em em a ei leh inthu ah te leh eng eng emaw ni ah khan mahse An lehkhabu a kha nunna tak tak maw mihring han ti danglam dawr a leh thlarau lam thlenga nunna bu a kha engmah a awm lo a ni. Pathian thu leh Pathian thu hi a neitu Pathian nen hai then tur a ni lo va, chu chu Pathian thu a nih avangin Pathian leh a thu a kha i lakhran tur a ni lo a ni. Pathian thu chu a nung kan tih hian amah a nung ve ringawt ang kha a ni lo va, chu a nunna tak mai, thu nung a nihna tak mai a chu keini Kristian ten Maw? Bible ringtu ten Bible hi innghah nana hmang ten nun nana kan lo hman theih na turin chu chu Pathian thu hi a nung tih chu a ni a. Johana bungkhat chang 14 ah Thu chu tisa a lo chang a, kan zingah a lo awm ta a tih hi thu chu tisa ah a lo chang a. Pathian thu, Pathian thu pek a kha maw? A Fapa Isua Krista min tan tura heta leilung pian hlim ata a kha. Khami thu Pathianin a a tum a thu ringawt a kha tisa ah a lo chang a, kan zingah a lo awm ta. Isua chu ring turin Pathianin min pe a, a thuzawm chu nunna a ni. Chuvangin Pathian thu chu a nung a, nunna a ni bawk kan han tih tak laia pawh kha Lal Isua Pathian thu atanga pek kan lo nih a kha nunna atan kan lo hmang ta a ni. Thuthlung hlui hunah Pathian thu An sawi nasa a i ti mai ang. Khang kha tun hun anga inkhawm emaw eng emaw te hetek chuan Mizo Kristian chuan kan ti ang em em hian an ti a ni lo maithei. Mi tam tak Pathian thu dawnga zawl nei kan han tih ang te. Chung ho te chuan Pathian thu kha an dawng a, chu chu a puan chhuahna tur hmun mimal an lal te emaw Khatiang hunah khan an hun tawng ang zel khan Pathianin mimal zawl nei kan tih anga te kha a thu kha a rawn hriat tir a, chumi thu anga chu zawl nei ten an puang chhuak thin a. Israel hote zingah Pathian thu thleng zing em em a mimal tam takin zawl nei tam tak ten an hun kal zel tur atan te thu an lo sawi lawk thin a, chung anga chu a nung tlat a ni. A nunna chhan chu a dik tlat, an sawi kha a dik tlat. Khami thu ang zela kha, Pathian thu ang zela an tih khan damna a ni. Entir nan Israel fate chhang chhe em em mai a, nuaih ran an thleng dawn a, mahse tih ngaihna an hre tawh lo. Hnung lamah umtu an awm a, Lui kha lian lutuk tlat, khup thleng te chu ni se, anmahni thu khan an dai kai mai ang. Mahse tih ngaih nawm lo. Pathian thu, nunna thu a lo thleng a, Mosia hnenah khan, I tiang kha chung lamah an phar rawh, a ti a. Chu chu khawsak thlina tak mai Pathianin a rawn tir a, a thu ang zel khan tah chuan tuipui sen, Ri hum hum mai kha a rawn len then phawk mai a, chutah chuan lei charah an kal ta a. Pathian thu lo thleng leh ta a, thu nung a lo thleng leh ta a. E Mosia, chung lam e ban an phar leh te maw? Ral an kai zo tawh a, umtute tui chhunga an awm lai khan Tui kha rawn inchim leh hmuk mai a ni. Chu chu Pathian thu chu a nung tih hian thu tak a nia, a sawi ang zela tih hian, a sawi ang zela kan awm hian Pathian thu a nung kan tih tak mai a kha. Keimahnia an nun theihna tur khan Pathian thu awihna a pawimawh em em a. Chu chu thuthlung hlui hlui hun chauh a ni lo. Thuthlung thar hunah pawh Pathian thu lo thleng tam tak a awm. E, nga ni pakhat chauh a han sawi tel a, Tirhkohte thil tih ah. Petera ten rawng an bawl a, mahse anmahni ah khan eng nge ni harsatna te an awm ve a awm ve tho e. Mahse an thusawi ang zel khan eng nge ni midang te pawh an hau hlum mai. Paula te rawngbawlna ah te pawh An kal tluang vek lo. Mahse Pathianin tih tur chumi chu tia an hnena a lo thlen khan he tan hun tawp pawla hun tawp lamah te pawh khanin eh lawngah te an chuang a, a enge ni tui a lo lian nasa em em mai a, an lawng te kal thei lo ka ti khan thlin a len. Mahse chung zawng zawngah chuan Pathian thu lo thleng chu. Kan zavai hian tumah kan thi dawn lo tih a ni mai. An zavai khan an thi dawn lo. Thlamuangin awm rawh u Pathianin a rawn ti mai maw. Pathian thu awih zelna leh thuthlung thar hunah pawh tun hun thleng pawh hian kan zingah marawh chu heng lai hian kan la sawi tho vang a, fimkhur ngai deuh a awm a. Keimahnia thu lo thleng kan tih tam taka hi kan duhthusam emaw, kan ngaihdan emaw, nia kan hriat emaw, khatiang anga kha Pathian thu nena chawhpawlh mai nia hriat tlatna, kan duhdan ang kha nia hriat tlatna a awm thei a, chu chu Pathian thu a ni ngei em tih lai te tawngtaina nena fiah phawt te pawh ngai tam tak a awm awm e. Pathian thunung hi tunlai hunah pawh direct in mihring hnenah a thleng thei. Tuna kan han sawi tak kha direct in midang hnena tisawng ni lova keimahni hnenah pawh hian direct in a thleng thei. Mahse mihring ten kan lo pawm dan anga kha a thu lo thlen dan tak a kha kan duh zawng ni lo deuh te pawh a awm thei. Chumi a thu lo thlenna chu direct kan tih tak chu Bible thu zu keu leh zu chhiar lem lo pawh hian a lo thleng ve zeuh hi chu a awm ang a ngai ila. Hei i Mizoramah phei chuan nu ho ten e vawiina ka dawn thar an tia a lawmawm a ni. Dawn thar te hi a tha mahse dawn thar ngah lutuk hi i eng nge ni Bible thu nen a inmil loh chuan kan thu dawn tak a kha A fiahna Bible thu nena inmil loh chuan Bible thu mi kha pawm zawk tur a ni. Direct a lo thleng maw? Khatiang anga kha kan duhna avang ringawt a ni palh ang tih a hlauhawm em em a ni. Pathian aw kan hriat theihna chu Bible hi a ni. Dawn thar tel hauh lo hian nitin Bible hi uluk taka tawngtaina nena vawi hnih vawi thum kan chhiar phawt chuan Dawn thar a a tha zawk mah te han ti thei la, dawn thar kha chu han fiah leh deuh te ngai a, mahse Bible a inziak harau pawlna beisei a tawngtaina nena kan chhiar kan rilru a lo awm kha Pathian thu lo thleng kan dawn a nia, a thar em em a, tin kan chhiar rual rual khan engemawni taka harhna emaw Hriatfiahna riau emaw kan chan loh pawhin a hnu deuhah pawh a ni thei, kar lehah pawh a ni thei, thla khat hnuah pawh a ni thei e. Bible thu tak kan chhiar ina kan rilruah thu nung a nihna anga kha eng hunah emaw a lo chawr chhuak thei a ni. Chu taka chu Bible chhiar te Vawnia Bible Pathian thunung kan han tih pawimawhna em em chu Bible a mi hi chu a do ve lo a ni. Johana bung 20 chang 30 pakhatah khan heng hi Isua heng hi Isua chu Krista Pathian fapa a ni tih inrinna tur leh inrina a hminga nunna inneih nan ziak a ni a ti. Johana hian thupuanah hian a pawng paw ziah mai mai a ni lo reng reng. Thupuan a ziah ho zawng zawnga kha Isua Krista Pathian Fapa a ni tih kan zu rin a maw? Amah a kan innghah a, Lal Isua chu innghahna tak taka kan zu hman a. Tin, chumi kan rinna avanga nunna kan lo neih theihna turin ziak a ni, a ti kalh mai a ni. Chuvangin Bible te hi chhiar liam mai mai tur a ni lo. Maw? Kan dam theih nan te a tha e, engpawh ni se, marawh chu a bulpui berah chuan Bible thu hrim hrim a hi Lal Isua kan rin theihna turin, chumi avanga chatuan nunna kan lo neih theihna turin Bible hi ziak a ni. Tin, Bible Pathian thu hian nun hrim hrima hi a thlak thleng tawp thei. Thuziak tam tak hian i eng nge ni min ti danglam thei. Thu tha min an han ziak hian kan lo zir chhawng leh a, chutiang chuan i nun insum tur te zuk leh hmuam chung chungchang emaw, mipat hmeichhiatna a ni emaw, khawvel thil hrim hrim anga te pawh mi ziak atanga han insiam that theihna chu engemaw chen chu a awm a. Billy Graham-a hian he ti hian a ti a, Lehkhabu thenkhat chuan hriat zauna min pe a, tin, thenkhat chuan nun kawng siam thatna min pe ve thei bawk a ti. A dik hle mai, nun kawng siam thatna te pawh min pe thei. Pathian thu Bible erawh chuan nun thlak danglamna min pe a ni a ti a ni. Hei tak hi a pawi khawp, a pawimawh khawp mai a. Lehkhabu tam tak kan chhiar a ni thei. Chung chuan keimahnia kan ngaihdan lo dik lo te siam that hret hret nan pawh kan lo hmang a ni thei, a tha e. Mahse, Bible hi chuan nun inling let thawkna min pe thei a ni, a ti a ni. Thuziak tam tak hi chu khawvel hun tawng zel nena lo danglam zel thei a ni. Hmana lehkhabu, tuna hma kum sawmnga kal ta a lehkhabu Mizo zingah pawh khami leh tuna mi chu kan khawvel kal hmang danah hian tunlai thalaiin a ngaihnawm an tih tur ang kha chu tun hma mi kha lo ni tawh mang lo thei. Mahse Bible hi chu a ngai reng hmana ziak pawh kha ni sela tunlai hun nen hian a inmil chho reng mai a, chuvangin kan nunna E min ti e khaikhup thawk, min ti zangthal thawk kan ti dawn em mi? Chutiang ang thunung chu a ni. Tin, Pathian thunung hi ral thuama hman tur a ni. Hebrai bungli chang 12 kan chhiarah khan Pathian thu hi a nung a, thil a ti thei a, Khan daih hriam tawn eng ang ai pawhin a hriam zawk a, thlarau ruh tuah leh thling phel hrang khawp hialin a chhun thei a ni, a ti tawp mai a ni. Hei hi a pawimawh khawp mai a, Pathian thu hian enge ni kan nunah Hmabak tha lo deuh, eng nge ni, hlauhthawn deuh emaw, chu chu ral thuamah khan a hman theih. Tunlaia kan buaina hri chungchangah te a ni emaw, ramri buai chungchangah te a ni emaw, chhungkua leh khawtlangah thiante nena harsatna eng emaw pawh kan lo nei thei. Chung ang zawng zawngah chuan ral thuam atan pawh a tha ber. Kan rilru hah chang emaw, kan mangan chang emaw pawn Bible chhiar mai khan thenkhat chuan TV han en khan inchhawk huai thei turah te an ngai ni mai thei. Mahse a tak takah chuan Bible Pathian thu hi khatiang ang hunah khan ral thuama i hman theih a ni. Ka sawi uar duh lai tak chu mi chhung mihring chhungril a fan danah hian a ni a. Nun a ti danglam thei han tih lai tak pawh hi Billy Graham-ana E nun danglamna, nun thlakthlengna a ti ang tak kha a thleng thei. Thlarau ruh tuah leh thling phel hrang khawp hial a chhun thei. Chu chuanin kan duhzawng thil tha lo nga te kha min thlakthleng thei. Nehemia bungruk e chang chhuang pangah khan heti hian a awm a. Nehemia chu kan hriat a, Sisera atangin Jerusalem chhia kulh chhia zawng zawng te siam thain rorelna pawh a kutah a lo awm ta in ti mai thei ang. Chutah thuziak chu ropui deuh mai chu tun hmaa ram awptute kha mite lakah e an lo sual hle mai a tih tluk a ni. E an lo hau tak hle mai a tih khan thu an khuh deuh a. Tangka sekel sekel 40 Tiam lovin a ti. Heta shekel 40 hi chu dan pangngai hian pek tur pawh a ni mai thei. An chhangte leh an uaiin te an laksak thin a. Roreltuten mipui a chhiah pangngai ni lo an laksak thin a, a ti. Chumi a hnuh hmanah an chhiahhlawh te pawh mite chungah an lo inluling hle mai a, a ti. A ziak zelah. Nimahsela, kei zawngin Pathian ṭihna avangin chutiang chuan ka ti ve lo. Pathian ṭihna avanga nun thlak thlengna duh tak tak, sual simna tak tak, eirukna a ni emaw thil khaw lo, thil ṭha lo, keimahni pawh kan inthiam lohna tura thil tih, chutiang ang simna tak. takah thlarau ruh tuah leh thling phel hrang khawp hial a chhun thei hian kan nun a ti danglam thei a, chu chu eng hunah pawh ral thuama hman tur a ni. Nehemia hian amah a Pathian thunung awm chuan a nun a sawhkeh, chumi hmang chuan ro a rel ta a ni. Ram roreltute bikah puh lo ila, khawtlang kan rorel dah a ni emaw, tin eng roreltu mah ni lova kan inhriat pawhin thenrual zingah khawiah emaw chhungkua emaw khatiang angah khan dik taka kan hnathawhnaah contract thawk kan ni mai thei maw? Chutiang chuan ka ti ve lo va, a dik lo ang zawng chuan ka ti ve lo va. Joseph-a pu Potiphar-a nupui thlemna ata a tlan chhuahnaah khan Pathian a ṭihna avang khan maw ka ti ve lo. Pathian min hmuin an ti nge he sual lian tak hi ka tih thei ang. Chu chu Pathian thu avang a ni, nun ti danglam theitu a ni. 24 niin ka hria. Ka tah khan pa pakhat E kem chhuak pakhat ina a sawi ka hriat reng chu private Mizo zingah ka e ka thawhna chu pa hausa tak chhungkaw hausa tak mai an ni a, an sumdawnna te an tluang a, hna chi hrang hrang te an nei a, motor chu tiang angin an thawk a, JCB te nena ka tiang anga ri rup rup an ni a, chung ang an sum enkawltu manager ah khan min hmang a a ti a, min ring em em mai si a ka pu te khanin. Mahse ka ngaihtuah vang vang a, keimah te kan lut a, kan pian thar a, chutah chuan ka hna ah kha ka hlawh zat let ai tam mah te kha thla khatah khan ka lo nei daih mai thin a, a fel dawn lo riau in ka hria, ka bang ta ringawt mai a, ka thawhna te phei chuanin a i hlawi lungawi lo va mi a kan pun thei te an tia, mahse la kan ngaihtuah vang vang khan midang ngaihah chuanin Khami ka hna kha rinawm taka thawh mai theih kha chu a ni tho mai a. Mahse, thlemna nena thlemna nitin pawisa engemaw zat kha tian ka dawng a, tikhan ka tah pawh a ni lo, khatiang khan khatiang ang thlemna nen kan insi reng mai kha fel lovin ka hria a. Tin, kan chhungkua khanin a harsatna deuh te pawh zir ila thain ka hre ve hrim hrim a, a ti a. Mahse, chung ang pawh chu Ka ban chhan tak chu private high school ah zirtirtu i ni theih dawn khan ka inhria a, ka cheng anga dintu te reng khan kan inbiak ruk vang deuh te pawh a ni a, i engamaw i thla khat pawh i hlawh la hlawh i enge ni nei lova awm hauh lovin hlawh erawh chu tlem zawk daih ang khan tichuan ka englo ta ti a, a hnu deuha kan inhmuh lehna khan a nun a hlim khawp mai a, khan private high school te pawh kha a Sorkar chu ni lo na a hlawh thahnem tak te neiin chutiang chuan a lo awm thei ta a. Kan sawi duhna chhan kher chu hmelma nena inchumchilh thei maw? Zu nghei tur chuan zu hmunah khan kal loh mai a, zu in thin pawh kawm kawm loh ngam mai a kha a pawimawh ber. E hmeichhia mipa na thu ah pawh a ni mai thei. Sual rawng kan lo bawlpui te reng a, awm tlan loh kha a him ber mai. Chutiang ang chuan thlemna te Pathian thu keimahni a awm ah hian chutiang anga kan tlansan zel na kha Pathian thu hian min kawhhmuh, Pathian thu nung hian min kawhhmuh a ni. E a tawh berah chuan ti tawh mai teh ang. Pathian thu nungina min kawhhmuhna Bible hi kan chhiar a kan hriat reng tur leh Bible a hi zirmite leh engemaw ina an duh dan i ti mai ang. Chutiang ang kawng a chu hetiang te te hian an ti a. Tehna, Thuthlung hlui leh Thuthlung thar bu te hi Pathian thu a ni a, heng chauh hi rinna leh thil tih tehna dik lo thei lo a ni tih kha thurin number pakhatna a awm kuau mai a. Chu taka chu Bible kan hman dan turah khan keimahni nun kan intehna atan khan Bible kha a pawimawh ber. Hmana, hmanah chuan chuti a sin mawle tih a, in hmun lo ram thu a nia maw, a hei chu hmanah chuan chuti kha ti a nia han ti a, kha lam ai khan Bible in engtin nge a tih aw, Bible hian enge ni awm dan tur a sawi aw, tehna atan khan keimahni ka nitin nun vawinia ka tih kha a dik nge dik lo, Bible in a duhzawng a ni em, Pathian thuin a duhzawng a ni em, tehna dik lo thei lo. a ni a, chuta hman tur chu a ni a. Tin, Kohhran kal dan hlim hlim te pawh khami tehna lai tak a kha a pawimawh em em mai a. Kohhran te pawh a nihna takah chuan hmanlai eng nge ni Kohhran hmasa te pawh an kal an kal an kal an kal a, engemaw chenah chuan siam that kha a lo ngai ve viau ta mai a. Rinna chungchangah te Isua Krista rina ama hnena intuk luh a, chhandam ni theihna chungchang chutiang ang te pawh Kohhran khan eng nge ni? Khatiang ang zawng te pawh kha lo pelhe san hlauhawm khawp khan thil kha a awm chho ta aniang. Chumi hunah tak chuan Martin Luthera khan a lo vei em em mai a. Sangkhat 17, October Ni 31 khatiang hunah khan point 95 maw Bible atanga an chhiar an chhiar a, Bible leh khami Kohhran kal hmanga kha inmil tawk lo siam that ngai awm a nia hriata kha Biakinn bangah tar hmiah mai a inti teh ang, tawi thei ang berin. Chutiang ang te pawh chu teh nan khan Kohhran ho te pawh hian kan inteh reng a kan tih dan hi a dik em aw kan han tih zel a kha a ngai a. Tin, rinna leh thil tih, rinna tih te pawh hi a tunlaiah ring thei kan ni lo han tih mai te. Bible in engtin nge rinna a sawi? Lal Isua Krista rin tur a nih leh nih loh Bible in engtin nge a sawi? Khatiang rinna avanga kan thil tih kha ang zawng zawng pawh kha Bible nena en mila kha Bible kan hman tangkai dan tur a ni a. Tin, Bible kan hman dan turah chuan tih leh thei la, Bible thutak thutam hrilhfiah Na thu har deuh te pawh, hrilhfiah ngai deuh te pawh a lo awm thei. Chung angah chuan keimahni duh dan kan ham thatna tur zawnga Bible thu a har a ni emaw, har lo a ni emaw, kan ham thatna tur zawnga zu lak luh hauh tur a ni lo. Tin, inhnial nan Bible hi hman bur bur tur a ni lo. Thenkhat chuanin eng nge ni an hre khawp mai, hnialkhanna atan an hre khawp mai. Mahse, rinna tak tak han sawipui dawn chuan kha lamah khan an ip leh deuh tlat. Chuvangin inhnial nan a tha lo. A dik lo lai zawn vak vak te, kan rilrem loh lai zawn vak vak te, tin mingmal ngaihdan zu nem ngheh tir tumna ringawta Bible hman tum te pawh hi a dik lo va. Aien lam rawngkai ang ang Lek lek atana hman te pawh a tha chuang lo va. Bible kan chhiar dawnin tawngtaina nen uluk takin Bible hi Pathian thu nung awmna a nih avangin keimahni a khawvela kan awm chhunga keimahni nunna siam tha tu atan rinna tak taka Bible in a min zirtir anga thu nung a nihna anga hetah leia kan awm lai pawha thu nung atan kan hman a, nakinah Van ramah pawh chutiang ang thu nung chuan min thuai luh theihna turin Bible hi i chhiar thin ang u. Bible hi Pathian thu nung awmna a ni. Lalpan a thu kan zah tan mal min sawmsak rawh se. Amen.